Thlirtute chibei ka buk leh vek a che u. Tun tumah chuan Indigenous Games nei zawh taka insuknawr final kan en ho dawn a ni. Ka bula mite hi insuknawr palian final a intum tur te an ni a. Hei ka ding lamah hian Lalropuia Kolasib District a ding a, tin ka vei lamah hian Zoramthara Champhai District a ni a, anni hi an inchei lum ak mai a, an taksa te pawh hi hmuh kan chak a, kan inphelh tir mai thei a, chumi hma chuanin hei hemi final thleng tur hian engtiang takin nge in lo inbuatsaih dan kha ka zawt ve ve dawn cheu a, hmasain aw Zoramthara hi zawt ang aw. A, an inbuatsaih na hi kan nei tha lutuk thei lo va, mahni eizawnna lampangah te kan buai avangin chu chu Kan tawng pawng a rawn ti ve deuh tawp mai chu ni hi. A nih leh Mizo infiamna hi a hmain i lo ti tawh thin hrim hrim em tleirawl lai ten emaw? Aw, a hetia thian ho han awmkhawm angah te hian insugnawr bik hi chu kan ti fo a, tin Sanghni Sawmpakua State Games khan Gold Medal ka lo la tawh a ni. A nih leh tun tumah hianin chak tumin i lo thawk chhuak dawn em? A, a tum chu kan han tum phawt chu nia, kan thei eng emaw hei. Hei. A, a chak ropui che hei ka tumpui tur hi ka huphurh khawp mai. Tihian i tumpui tur hi i inhmu ta a, e, i huphurh ru viau nge ni a, hei kei aiin a te zawk ka huphurh lo i ti deuh. A, tet avang ringawt hian an chak lo chuang lo a, ka huphurh viau mai. Chuanin aw Ropuia, hei i opponent tur, i tumpui tur hi i hmaah ding luah tawh mai sia, enge i rilru a awm hrim hrim? E, theitawp kan chhuah phawt a niang chu. Engtiang takin nge i lo inbuatsaih dan? Tin tunlaiah hei protein ei te pawh hi lar em em mai a, artui ei tam te hi an intih hmuh tawh a tun ang laiah chuanin khalamah te khan ṭan i lo la em? La lem lo ve, mahni inluma exer lak hi ni deuh mai. A, nitin tih chuan awm chuan eng lem lova rawn kal dawn hnaih hian exer ni hnih thum te chu kan han la ve tih chauh a ni. A hmain kan ti ngai em em si lo keini pawh. A nih chuanin anni hi an kawrlum hi an phelh dawn a ni. Hmuh kan chak tawh bawk a mipuiin han han inphelh sek sela tiraw mipuite kha kan kan hmu chak em? Aw ring takin i inau ila tiraw an infiam mite an inphelh sek dawn e. Inchai inbuan insuk nawr. Chei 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 an inbei ta inbei ta aw a man bet aw a bawh chu iau a tho leh Hemi zawn in tum dawn sia in warm up na te pawh kha ni nghal a. A phina bin a bawh aw a thar ta. Han in hmatawn ve leh sela in nuih sun sun lo in aw an in melh rum dawn a ni. An inchal tauh dawn a, an chal nge si hmasa an dul kan en dawn a ni. Aw hnai takin aw. E rum tha khawp mai. Pakhatin an chung en deuh a, pakhatin an hnuai en deuh hlek a. La tawk lo, ngawi rawh, la tawk lo. A khamawm lo alawm le. Hei, i i tumpui pa bulah hian enge sawi duh hrim hrim i neih han cho vel teh. I va ngaihho hmel ve nga ti nge? A, e, ka hneh dawn tih kan kan hrilh ang chu. Aw, ka hneh dawn che. Aw, ka hneh dawn che ti tlat mai, engtin nge i chhan dawn? A, kei pawn theitawp kan chhuah niang chu. Ngawi rawh, a mitah khan melh a han sawi teh. Theitawp kan chhuang e. E, kei pawh theitawp ka chhuang. Duhsakna kha i in inhlan leh hnap dawn em? Aw, duhsakna ka hlan nghal bawk e. Chak tur te khan duhsakna in lo inhlan hlauh ang e aw. Nang pawh duhsakna ka hlan che kher deuhin khel dawn nia. Tha deuha khel turin an induhsak a, chak ve ve turin duhsakna kan hlan e, kan lawm lutuk e. Duty te kha in awm em? Lalropuia Kolasib District Kawndum, Zoram Thara Champhai District Ngoteker a tan thei e. Awle tuna kan thlir leh tur hi Lalropuia Kolasib leh Zoram Thara Champhai te an ni a. Kan thlir tak ang khan Lalropuia hian hemi hma hian Lalrempuia ngen te a lo hneh tawh a, Lalrempuia va Lalrempuia ngen te hi Mamit district ami kha a ni a, tin Zoramthara Champhai hian Lalhriatrenga a lo hneh tawh a ni. Thawhkhatna tuna hian kan tan dawn chiah e Lalropuia Kolasib leh Zoramthar Champhai semi final ah hian Lalropuia hian Vanlalrempuia Ngente Mamit kha a lo hneh tawh a, hnehsawh takin a lo hneh tawh a, Zoramthara Champhai hian Lalhriat ring Aizawl a lo hneh tawh bawk a ni. Tun tumah hian Tumpui te hnehsawh ve ve an ni bawk a, eng nge an en dawn i lo thlir zel ang. An hnehsawh dawn em? An tumpui te an hneh dawn em? Kan kan sawi thin ang khan zanin hi tuna kan thlir tur hi final a ni tawh a, champion zawnna a ni tawh a, tuna a chak zawk zawk hi Indigenous Games insuk nawr pawh champion a ni dawn e khai e e e Zoramthara chu an che thei reuh ve e khai Ropuia chak zo ta lo thawh khatna pawi khawp mai chutih rual chuan. Chak theihna hun a la awm a, chuvangin tual ngawt tur a la ni lo a ni. Tunah hianin insuk nawr palian final kan thlir mek a ni. Zoramthara, Champhai leh Lalropuia Kolasib te an ni. E in final an rawn thleng thei an ni hi an theu neu lo dun khawp mai. Ka rin leh ka rin mipa leh mipa tih kha a ni tun tumah hian insuk nawr. Insuk nawr hi kan sawi fo tawh angin tun tumah pawh hian kiu hianin a suk a saw a va pel thiang lo a, a pel lo tur a ni. Chutih rual chuan tan hniam lutuk luatah khupin lei a va si palh ve thei a, khang zawng zawng te pawh kha phal lo a ni. Lei a si em tih te kha ngun takin referee te sawn an lo en a, a lo sik hlauh kha chuanin an foul nghal dawn a, tin inpawh pawh kha phal a ni lo ni. Awle awle e khai thawhhlimna chu an va inhneh tawk leh si ve Ropuian tan dan a thiam tlat pawn lam an lo hrilh khat a hmang tangkai dawn em niang e e e aw tang hniam chho um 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 e e e e e e um Zoram thar an duh bik tlat lo e Ropuia hian thawhhlimna hi chu ka la ve tawh dawn alawm tih a ti niang aw ka sawi ang khan Zoram thara. Thawhhnihna chuan a la thei ta lo, thawhhnihna chuan Lalropuiin rawn la tlat mai, dinhmun ṭan hmun thlak kha a hmang ṭangkai riau mai zanin chu thawh thumna kan thir chhunchawm leh thei dawn a, rei lo te kan nghak leh ang e an inhrilh nasa hle mai Zoramthara pawn hrilh mawlh mawlh mai ni an hrilh kha tun tum chu a i buai thiam dawn em ṭan leh thei tawh e. He dulin hma hruai dun tawh bawk a, an chak hle tur a ngai ang. An ni hi an in duhsakna an in hlan nasa dun bawk a, enge an an ang aw khelh hmain aw kan anchor khan duhsakna in hlan dawn em an tih aw duhsakna an in hlan mawlh mawlh mai nin pahnih hian. Lalropuia Kolasib leh Zoramthara Cham Champhai Lalropuia hi Lalrempuia Ngente Mamit District lo hneh tawh tu kha a ni a, Zoramthara pawh hi Lalhriat renga Aizawl lo hneh tawh tu a ni. Khaile thawhthumna tang rawh tang rawh umm tang ru tang ru umm umm e Zoramthara pawh thawhthumna chu lak let nge tun tum hi chu ka hlah tawh dawn lo reng reng a ti a ni umm chutih rual chuan ropui pawh duai lo reng reng umm e e e e tan hmun a nghet lutuk aw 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 in rawh in an inhneh sawh nge e khai an inhneh tawk hle mai a umm umm e e e umm e. Aw suk kha tunah han Zoram thar kha aw suk kha tih kau kha phal lo a ni khatia tih kau kha an chawl leh hlek anga an tun tumah hian thawh nga an intum dawn a ni ṭan hmun te an han inthlak leh anga umm ṭan hmun inthlak hi. Lalropuia Kolasib leh Zoramthara Champhai te thawhlina. Tun tumah hian Zoramtharan a la lo a, Lalropuian a la anih chuan chak theihna chance a nei a ni. Chuvang chuan a pawimawh em em mai a. Lalropuian thawh hnih a la tawh a, Zoramtharan thawh khat a la a ni. Khaile umm umm e an in an in ring tawh dun khawp mai. Referee hi an lo tih khalh ang tih lo awm hle mai an awm dan chu umm umm tang rawh le e e e e e aw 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 e an tang chat mai tun tum chu e khai an inhneh tawk hle mai umm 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 aw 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 e e e champion tum ve ve duhsakna inhlan ve ve an in pahnih hian aw aw e e ropui a hnung tawh lem ni aw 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 khai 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 tang rawh tang rawh aw Zoramthar an a la leh tlat mai umm. E khai an pahnih hian duhsakna an inhlan mawlh mawlh kan tih tawh kha tun tumah pawh khan e thianpa heti tha lutuk ania an inti zeuh a ni tunah khan maw a in signal zeuh e coach pawn hei hrilh leh char char mai a hrilh champion thei meuh a ni maw hrilh champion ngei turah a ngai ang. An zawi tih kan hriat tawh kha. Zu heh te, zu in thin, zu in nasa te hi an zawi tlangpui thin a, infiamna lamah hian an lak tlak lo thin. Chuvang chuanin ah zu hmuam leh ruihhlo lakah fihlim ngei kan tum dawn nia. An tanna tur lam pawisa thirin an han thlang leh ang a. Awle an tan leh thei tawh dawn e tun tum hi a pawimawh dawn kan tih kha tun tuma chak zawk hi chu champion ni thei tawh tur an ni chil te pawh tangkai zel chil te pawh an hmang tangkai a suk ah hi an kuah an kuah ngheh a ngai a a rawn tawlh zeuh kha chuanin. An chak lo leh mai dawn a, nghet taka suk hi an kuah ang a, an kuah a ngai dawn a ni. An ni hi lehlamah chuanin an an tang hniam lutuk hran lo va, ṭhingṭhi te erawh kha chu hlauhawm vak lo an ni pahnih ah hi chuan khami case bik ah kha chuan amaherawh chu suk thlah vel hi aw e kan sawi zo chiah a ropui a rawn bei hniam khawp mai aw aw chutih rual chuan Zoram thar pawh aw. Nawr chhuah a tum ngar ngar aw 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 a tum lutuk aw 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 chutih ruah aw e e e e Lalropui tang rawh tang rawh tang rawh umm Zoramthara aw e Ropui a fall em ni aw Zoramthara e khai result kan ngaithla thei ta pawi hle mai in chet chhuah palh hi thil awm thei ni result i lo ngaithla ang. DDK Mizoram Indigenous Games 2024 Grand Finale Palian Huang insuk nawr hmuhnawm tak kan en zawh tak a, chak zawk leh champion chu Zoramthara Champhai District Ngautikherh Veng a ni e. Insuknawr champion kan nei ta, Zoramthara Champhai a lawmawm hle mai, kan lawmpui tak zet a kal zel ta turah tin Mizo infiamna te lo ngaisang a lo tel zel turin duhsakna.